Inkhawmna hun tha deuh mai an chang ngan hi a lawmawm khawp mai a. Tunei rin loh deuhin Karot lama kan upa te programme nei lem lo te pawhin Pupuia ten an rawn ṭawiawm a, an lawm tak zet zet a. Zaina missionary tirhsuana inkhawm a, kan khawm local zawng zawng te Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk cheu a, duhsakna sang ber vang cheu a ni. Pathian thu lo ngaithla ang u. Chanchin tha Luka ziak pung 14 chang 21 atang hian Pathian thu ngaithla ang. Tin bawi chuan a pu hnenah chung thu chu a va hrilh a. Tin in inneitu chu a thin a ur a, a bawi hnenah chuan chhuak la, kawtthlerah te, kawmkarah te kal thuai thuai la, pachhia te, piangsual te, mitdel te, kebai te, Hetah rawn hruai lut rawh, a ti a. Tin a bawi chuan, Ka pu, i thumi pek ang khan ka ti tawh a, nimahsela hmun a la chuang ta fo, a ti a. Tin a pu in a bawi hnenah chuan, Chhuak la, lamlianah te, daiah te kal la, ka in a khah theih nan mi han thlem lut hram rawh. Ka hrilh a che, Mi ka sawmte khan pakhat mahin ka rawi chhe an ei lo vang, a ti a, a ti a. Pathian in a thu malsawm rawh se. Amen. Amen. Hei kan inkhawm hi kan kul riau in ka hria. I tawngtaina hun te kan hmang nanga. Amaherawh chu chu mi rual chuan Au rual teng u ding ila aw. Chuan kan kha chu kan hre mai ang chu mahlai kan rawn hruai anga tichuan kan au rual zawh hun hunah khan helai tangin tawngtaina ka hmang dawn a nia. Chung lamah ban phar ila Pathian ropui nan leh Setana nehna hla do inchham rual teng. Inthawhna chu Lalpa inthawhna a ni a. Nehna chu Lalpa a ni. Inthawhna chu Lalpa inthawhna a ni a. Nehna chu Lalpa ta a ni. Kan thinlungah Lal Isua Krista. Lal ve rawh se. Kan thinlungah Lal Isua Krista. Lal ve rawh se. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Kan tawngtai zui ange. Lalpa, hei zainah hian inkhawm dan danglam tak Nangin min lo hruai thleng leh ta a. Mihringin a kan tum kan rilru a kan duhthusam te nangin a takin min hruai thleng ta a. Laitual chhung missionary tura GMM in a kan lak mi pathum te tir chhuakin an rawngbâwl tan turin hriatpui turin hei Hriatpuitute mi engemaw zat i hma kan lo kal khawm a ni. Lalpa kan program zawng zawng nangin min hmanpui la. I khawngaihna lei thil tih theihna kan hnenah puan chu a lo awm a, zanina kan tirh chhuah te ngei pawhin an tih tur dik tak an ti a, i ram a lo zau a, i ropui zia puan chu a lo ni zel theihna turin kan Lalpa Isua Krista hmingin i hnenah kan dil e. Amen. Amen. Chuang le. Kan program angin kan kal deuh zel mai anga. GMM ma tualchhung missionary chawmtu te atangin Pu Lalthanliana thusawi kan ngaithla leng a, kan sawm lawk anga. Tin hei missionary hi a chawm tur hian contribution a chawm an ni a, chu chu mi tam takin thil pek an pe a, a chawmtu zawng zawng te kha kan inko seng lo va, Khang chawmtute aiawh deuh te pawh nen chu Pu Ep Lalthanliana in sawm zui leh lawk teh. Marawh chu hei kum li kal ta a vawiini ang hi harh fim a ka tawn vawi khat na nia. 2018 March ni riat tun ang hun vel dar riat dar sarih leh dar riat inkar vel khan 2018 tah khanin ka fapa nen truck in kan zin a. Chutah chuan tun ang hun velah hian kan accident a ka fapa chuan min boral san a. Kei ka dam chhuak a, chu hun chu vawiini ang hi ah ka mihring mihrinna kha lo chhuak thin a, harhfim hian ka lo hmu ngai lo a, mahse vawiini ah chuan inti teh hian Pathian khawngaihna zarah harhfimin mitmeng fiah pa ngai teh ten kan hmang thei hi a ropui ka ti hle a, chu kan sawi hmasa ni sela i nia ka hman hman ka inrin loh avangin ka lo inbuatsaih lutuk lo a, inbuatsaihna hun vak pawh ka nei lo a ni zanah. Kan Director, kan Zianawm Director hianin Pavalai inkhawmna ah hla zirna ah nang hi tunlai hi i dar riau mai, dar rawk ai ni ringawt min tia. Ani hi mi ti pawm pawm chi deuh hi nia. A ka ta bawk aniang. Ka zin nasa em mai ka tia nang pawh i zin chuan i ta zel alawm min tia sang te te leh nang hi ni ang te tlangval sang te te ho leh nang ni ang te hi in zin nat sat deuh hi chuan in ngaihtuah awm riau min tia e khati zawngah chuan min ngaihtuah sawt tawh suh te kan in tia mahse hei zaina a hun te a tlai ngai lo Pathian a nih zia a hun te a rawn inkuang chhuak a a ropui hle tih te kha kan sawi duh ni se la engpawh ni se Pathian thu pakhat te hi han tih rik ka duh a kan chhiar lawk ang e. Exodus bung 23 chang 22 Amaherawh chu a thusawi i pawm sak tak meuh a, ka sawi apiang i tih zel chuan i hmelma te hmelma chu ka ni ve ang a, i dava te chu i dava i do te dava chu ka ni ve ang, i hmelma te hmelma ka ni ang a. I dova te do chu ka ni ve ang titu kan Pathian a hming fakin awm rawh se. Amen. Zanah tun hun ni e, heng hun kan hmang thei te hi a ropui ka tia. Missionary chawm tih vel te hi ka rilru ah hian a lang lutuk lo a mahse nikum hmasa kan director nu boral a an sawi deuh duah meng a Vaphaiah kan kal dawn a put hma dinga nu boral ni hian ka la hre reng a kan thlenna kawi leh kan titi thleng hian ka la hre vek a. Chutah chuanin ka rilruah khan Pathian thu kha kan sawi phei kan sawi phei a, ka rilruah khan a rawn awm a. Kei tehlul hian khawi pulpit tlang leh khawi khua leh khawi tlang atang mah hian ka u leh naute u tih hian thu hi ka sawi thei ngai dawn si lo a. Pathian thu hi kei ka ka atang hian ka sawi thei dawn si lo a. Chuvang chuanin Pathian malsawmna kan dawn atang te hian missionary chawm dan te hi awm se tih te kha ka sawi chhuak a, kan ZMM chairman hi a khata min dawn sawn dan ka ngaihtuah let leh a, min dawn sawn dan ber hi chu sava naute a bu ah lo awm ril ṭam lutuk a puiin a chaw nena a va thleng an lo ang huam huam a va barh ang vel hi niin ka hria, a mamawh lutuk kha ka lo phuh chhuak ni hian ka hria a. Chu chu a rawn dawng sawng tha khawp mai a, a lo chak lutuk kha a lo niin e, chutiang a nih chuan ruahmanna kan siam anga CMM kal tlang te hian emaw missionary chawm dan te kan ngaihtuah anga chutianga rilrua Pathianin a ha a thawh chuan chutiang te chuan tih dan kan ngaihtuah dawn nia tia a ni rem hetiang zawngah chuanin rem lo riat thiam na nana chuan an ti zung zung a tikhan nikum khan a hmasa berah chuan pakhat kha kan han chawm a. Chuan a dawtah tite khan pahnih lai te kha kan han chawm a, nikum a kan thawh chhuah dan te he GMM tualchhung missionary ina an hna thawh chhuah te ka ngaihtuah hianin henga ka tel ve a, hemi zinga ka lo tel ve te hi a va ropui e aw ka tia, ka sawi duh ber tak chu. Khata missionary ka chawm dawn a, ka rilru a lo lang kha chuan missionary chawmna kan han tih hi chuan khutah vairam te emaw, khawima lai Pathian thu hre miah lo te emaw hi ka rilru hian a lo dap a. Mahse a lo nih loh zia chu tualchhung missionary chawm nana hetah te hian ka theih ang te hi ka lo chawm ve anga ka tia ka chawmna khanin Heta edit te emaw zurui te emaw ka lo ngaihtuah kha kha lam ni loin a chawmtu keimah ngei hi helaiah pawh min zawn luttu kha kan missionary chawmte hi an lo nia. Chu tak chu a taka hlawkna changtu ngei hi keimah ka ni bawk a. A inchhir awm lo lutuk a, ka ngaihtuah phei chuan aw kha mi ka lo sawi chhuak pu hruai bula ka lo sawi chhuak kha chu ka va han tha e aw tih ka ngaihtuah vawng vawng a. A. Ka rilru a lo lang ka nuih tut tut phei chu ka in pawt chak te ka tia. Ka lo ka in lawm lutuk a ni. Kha rilru te kha ka sawi thiam dan ve a nih chu. I chuvang chuan he thilah hi chuanin eng pawh ni se missionary chawm kan tih leh missionary kan tih hian khutah vai leh ring lo tu te leh edit te leh zurui te hi an lo ni lo a. Kan director ina kan missionary pakhatin heta tangin thu a sawi a, ani hi a tawng a awl bawk a, a ngaihdan kha kei ka thlawp khawp mai a, kum li ka awm a, ring thar pakhat mah an awm pawh ka hre lo a ti. Lo haw rawh chutiang hetah rawn missionary rawh, a tuna thi vek rawh se ka kha ti a, ih mahse khang kha chu nia midang hriat kan sawi a ni lo, keimahni ho a kan sawi a nia, a tha a, kan thahnem ngaihna awka vek a nia. Ka thang leh atan chuan leh a tha ber chuang lem lo a. Khatiang kha a nih avangin he tualchhung missionary chawmna a hetianga ka lo tel thei leh tun hnuah pawh a hemi kawngah hianin thahnem ngai tur kan nih zia te. A pawimawh zia ni kumah khan heng laiah special camping te kan lo ti a, khang ang te kan ti a, kan hnathawh zawng zawng te a bik takin ka rilruah Pathianin hna a thawk a, i ringtu kan nih leh piangthar kan tih hian a chak reng theih lo a, a bik takin hei ka nichina ka sawi ang deuh Pu Sangtea te, Tlangval Sangtea te keini ang te, Hengah te tluk leh ding awn reng hi kan nia, Daroka nizana min tih ang deuh tak tak kha kan nia. Heng ang a nih avang hianin chumi tur chuan heta ring lo tu kan tih edit te leh zurui te emaw kan chawm chutiang tan emaw kan tih kan tih hi keimahni leh keimahni hi kan lo inchawm hi a lo ni a. Chutiang chuan Pathian Thlarau Thianghlim hian hna a lo thawk a. He thil hi a va inchhir awm loin, a va hlawk thlakin, a va zawng chhang tlak tak em tih te hi zainah chuan kan sawi duh a ni e. Lalpan kan zah tan malsawm rawh se. Amen. Keini inkhawm ve hi chu kut te kan veng mai zel a nia, kan upa te an ro thiam em ang chu maw kan pastor ten tirchhuahna hun hmang dawn hnai anga. Kan missionary te chanchin tlangpui hi an chhiar anga ka lam apiang te te an lo ding chhuak nghal anga hmasa berin Bembi Lalruatmawi ding chhuak sela a pa hming hi Zazoliana a ni a. Niruk thla 11 sang kha 98 ah Khawvel lu hmu ve ta kha a ni. Tichuan i Khuangleng khua a ni. Kohhran Khuangleng South Presbyterian Kohhran a ni a. A rawngbawlna lam Sunday School zirtirtu 2019 atanga 22, BSI Zaipawlah 2018 atanga 20, Bial Zaipawlah 2021 atanga 22, KTP Branch OB ah 21 leh hnih hnih a tang bawk a, Branch Committee member hi 2019 atanga 20 a thawk bawk a. Heng bakah hian Kohhranah Nilai zan tantu leh thupui hawngtu rawngbawlna a lo chelh tawh thin a ni. Zirna vangin Champhai lamah awm lo tul a, Kohhrana chanvo pawh a chhunzawm thei rih lo a ni. Aw a lawmawm khawp mai. Pakhat leh Lian Chhui Lian Chhui Kimi aw a nu hming HB Luni a ni. Aw ni hi ni 14 thla sarih 1999 tihna aniang chu maw ah khan Leisen khuaah hian ni pawh hi khawvel lo hmu ve tan a. Chuan Leisen Zo Presbyterian Kohhran a ni. Rawngbawlna lamah Sunday School zirtirtu 2017 atanga 22 leh KTP Group hruaitu 21 atanga 22 leh Bial Zaipawl hnih khat atanga hnih thum lo thawk mek a, tunah pawh hian heng a rawngbawlte hi na te hi chelh mek lai a ni. Chuan pakhat leh chu nula tlang sawm niangi Thang sawm niangi aw. A pa hming hi Thang Zakuala a ni a, Thang Zakhuala aw, Thang Zakhuala. A pian ni ni 18 thla 11 2001 nia ni hi tlemin hmu tlai deuh hlek a ni khawvel. Kohhran Assembly of God Ngaizawl Kohhran a ni a. Kum 1900 20 28 leh 21 chhung Pathian thu zirin Bachelor of Theology, BTH, graduate a ni a. A rawngbawlna lam GA leh AG Kohhran Thalai Pawl Committee member thuhriltu ni lai a ni bawk a ni. Kan missionary tirchhuah turte hi an chhuan awm khawp mai a. Awle tian thu lovin an ding tlang nghal ang a, tichuan kan Pastor Rev. Vanlalruata Karot bialtuin ani hi an tirchhuahna hun an hmang a, tichuan tirchhuahna hun a hman zawh hianin sawmnawn leh ngai lovin Upa Ke Biakkunga, Lalbiakkunga hian Tawngtai sak zui nghal mai turin lo inring bawk se la, a tha nge Pastor Sawma. La tir chhuat a hun hman hmain rilru a rawn lang tlat mai a, thu tawi te han sawi a kha kan duh a, kan Lal Isua chuan Mathai bung 28 chang 18 ah ram tina kal a chanchin tha hril tura thupek kan ni a, thupek mai ni lova A tawng bul lam atang chuan order ti ngei ngei tura kha ringtute min cha a ni. Ram tin an tih hian helai atanga hmun dang te ni helai tual chhung pawh hi ram tin Lal Isuana a tih kha a rawn nia. Tichuan rilru a rawn lian em em a chu hei ram pawnah hun rei tak missionary in missionary pastor in kan awm a, hei kan rawn thleng ve deuh chauh a helai hmunah. Tah chuan ih kohhran ten hemi a football tawngkam in han haw ta ila ih kan pet goal nasa hle ni thlarau bo lamah hian kei ngei pawh hian sang dawnthaw baptisma ka chantir tawh a thlarau bo tiang chuan kan missionary dang te ho pawhin an pet goal mawlh mawlh mai ni chutah chuan kohhran te tawngtaina te pawh ania chutlai erawh chuan Kan ramah Setana pawh hian eng nge niang offensive game a rawn khel nasa hle mai a, tam tak helaiah a rawn pet goal ve tawh a ni. Chungte chu drugs ah te min ti buai ve hle mai, kohhran min ti chiai a ni. Chuvang chuan helaiah hian tual chhungah hian football tawngkam takin defensive game a hi kan lo khelh leh nasat a ngai hle mai a. Kan pet goal chur chur mai ni nitin Pathian ni a in thlarau bo chu tizat baptisma an chang kan tih lai hian Setana pawh hian tual chhung lamah hian lo pet goal ve tho va, chuvang chuan defensive game a hi kan han khel dawn hei tun hunah hian tual chhung missionary pathum lai tir chhuah tur te kan han nei hi ropui hle in kan hria chutlai erawh chuan helaia in missionary na lai tur hi kan ngaihtuah a hau tak dawn a ni ring tawh. Hre tawh sa te an ni a, chungte vang chuan keini ho hian kan tawngtai pui nasa ta ngai hle mai a, i tha duh lo kan han ti ang chi te chutlai erawh chuan chinah report kan ngaithla ropui hle mai, Pathian thlarau in a ti chak cheu nga, counselling an tia pek dan tur nge tih te pawh in la bang bo ve mai thei bawk a, Pathian hnenah finna dil rawh u, Pathian in a tanpui ang cheu tih kha kan sawi duh a chu a ni le, pakhat leh chauh a chu helaiah hei Kan bial chhungah rawng te in han bawl dawn a, Champhaiah te helaiah bialtu pastor te kan han awm a, harsatna te chi hrang hrang in la tawk nasa dawn a ni. Hei tihchhuah theih loh mi rilru hahna chi hrang hrang chungah te chuan rawn kal ula thei ang ang ten kan intanpui dawn ang a, chuan counselling a inpek dan ang chi te pawh thei ang angin helaiah tual chhung rawngbawlna hi a lo pawimawh hle mai hi kan awm ve tan tir a, pakhat chauh kan sawi leh duh a chu, chungte vang chuan counselling in pek danah hian zu leh drugs tisuh a tha lo a, i nunna tan a tuar ang, chhungkuai tibuai heng zawng zawng chu an hriat sa a ni, chungte vang chiah chuan engtin nge ni ang, drugs nghei thei lo te ho zingah hian a bul tanna ah chuan thil tha ber a ni lo maithei keimahna kan pui ve thin ai chuan drugs number four a tih dawn hian Pathian hnenah inhlan rawh. ODA thih loh nan te kan ti. Zu in ngei ngei ngai a nghei thei lo te an ni. In suh tih kha chu an hria an nghei thei lo. I zu in dawn hian Pathian hnenah inhlan rawh. Ruihsual loh nan te, mi tihbuai loh nan te, kawng a tluk loh nan te tiang chi te kha tunlai ah hi chuan Khatiang te kha ngai ve a. Khatianga an zu in dawn emaw, an drugs tih dawn a, Pathian hnena an inhlan chuan Pathianin a awmpui zel anga zawi zawiin tiang kha an thlah ve dawn a. Chu chu keimah pawhin ka experience ve tawh a, zungawl vei te, mi tlem te, khatiang kha entir nana kan sawi a doh mai chu ni e. Ni kha kha ni ta mai sela le, tunah chuan kan tirchhuah tur te, Tirchhuahna hun kan han hmang ang a, kan Lalpa Isua Krista Kohhran ho lal ber leh lu ber hmingin leh he Gospel Music Ministry aiawhin nangni ho hi nula Bembi Lalruatmawi, nula Thang Sawmniangi, nula Lian Chhuihkimi te hi tualchhung missionary hna thawk turin kan tirchhuak a cheu. In rawngbawlna hmuna mite tan malsawmna ni ang che u. Pathian malsawmna in chungah awm rawh se. Amen. Zawng kha kan hun hman theih te ni sela tha. Tawngtai ang u. Chungnung ber kan Pathian min hmaitu. Zanin ah hian hun lawmawm tak mai helai hmunah hian kan han hmang thei kan lawm em em a, a hmasa in i hnenah lawm thu kan hrilh a che. Lalpa i hriat angin nula Thangsawmliangi te, nula Lianchhuikim te leh nula Bembi Lalruatmawi te an pathum hian. Tualchhung missionary ni turin tunah hian tirhchhuah mekin an lo awm ta a. Lalpa, i thlarauin a i tih chak a, i thlarauin a i awmpui zel turin an tan kan han ngen sak a. Mihringte chu Lalpa kan chak lo em avangin kan panna zawnah Satan hian min thlem fo thin a ni tih kan hria a. Nula te an nih avangin Lalpa damchhung khawsak ngaihtuahna kawngah te, Nula tlangvalna kawngah te Setana chuan hmanrua hmangin an thinlungah hna a thawk ang tih kan ring. Nimahsela nangmah ringtu rinawm tak an lo ni tawh thin angin an hnathawh turah te nangmah rinchhana huaisen taka hna an thawh theihna tur leh hmangchang hria a Lalpa nangmah chauh ena Damchhung khawchhak ngaihtuahna te'n an rilru rawn ti buai lova, huaisen taka hma lam pana ken pen zel theihna turin an tan kan han dil sak a. Tichuan Lalpa mi hrang hrang te an han hmu ang a, chanchin tha lo hre tawh te a tlangpuiin an ni tawh ang a, chungah te chuan a buaithlakna chen tam tak awm ang. Amaherawhchu, a tul ang zelin a hun leh a hmunah Lalpa nangin fin a thilung pe la, Thlarau Thianghlimin tawng ti ila, Thlarau Thianghlim a tul angin an rawngbawlna turah te nangin hna thawk la, fin a thinlung engkima i thuam turin an pathum tan hian kan han ngen sak a ni. Chuvang chuan Lalpa zan inah hian ti tak zet ti tak zeta nangma rawng bawl a tul tawh zia te hria a, Lalpa an that lai hun kan that lai hun te pawimawh em em a, an ni nula pathum te pawh hi an vang lai hunah hian nangma tan theih tawk chu a Rawng an bawl zel theih turin tanpui la, hmuh theih lo chu an hmuh che a, entu dik an en tlat theih tur che nawn malsawm la. He khawvel hi chu Lalpa kan cham hlen tur a ni lova, engtik nia emaw chuan engvang emaw berin kan taksa hi tih thihin a la awm ang a, kan la boral dawn a ni. Chuvang chuan Lalpa an ni pawh an ni pathum pawh hian an hun tha hi nangma tan hmang a, hun lo la kal tur chatuan chatuan a ral thei tawh lo tur nangma hnen chu thlir reng a, hun an hman theih turin Thlarau Thianghlim tanpui la. Setanan kawng tinreng a beihna pawh huaisen taka nangmah chauh en a, hun an hman zel theih turin Khawngaih takin an thinlung leh an ngaihtuahna nangin hna thawk la, tin an chhungte theuh pawh nangin awmpui la. He tualchhung missionary an rawngbawlna kawngah te Lalpa an rawn tanpui a, an rilru leh an ngaihtuahna te chhung mahni chhung lamah rilru hahna engmah awm lova support na rilru an lo pek zawk theihna turin leh phur taka Lalpa lawmman hun lo la kal tura thlarau khawvela lawmman ropui tak chu Thlir zawk a hun an hman zel theih turin khawngaih takin Thlarau Thianghlimna thuam tlat tur che in Lal Isua Krista hmingin kan rawn dil che. Amen. Amen. Tunah chuan kan tirh chhuah te i thusawi turin kan sawm ang a, thil pakhat kan sawi lawk duh chu vawikhat chu kan vengah kan kohhranah nula pakhat Synod-ah zu interview ve a missionary turin lo tling hlauh mai a. Hei kal dawn sia an te upa ten engemaw thu te pawh sawi tur a nei anga thu i sawi tir ang lek tan ah an tia tlawhni zan hian ka thu sawi zan tur hi a nia lek tan ah chuan thu kam hnih khat an sawi mai tur khan kan upa te khan an ngai a an sawi ta tak tak mai a darkar khat leh chan ve a sawi a pulpit a sawi zawh thu sawi ve tur tan kha chuanin chan kha chau duh khawp mai a. Bible chhiar a Lalpan kan za tan malsawm rawh se tih mai kha chak awm tawh ve khawp a, zani hian chutiang ang em em chu ni lo chu a ti deuh a ni. A tawi zawngin an zai thiam vek sia, in zai siak tir ila upa biak thanpui te lo en dik vel sela lungmun zawk dawn ni te ka ti hial deuh a. Amaherawh chu helaia kan englo ang hianin i thuchah thusawi tawi an han hmang diat diat anga a sawi dan awm tawk a kha chu an thiam thei mai ang chu maw. Helai kan hming zia dan in dawt dawt ang hianin Bembi Lalruatmawi hi sawm hmasa ber tai langin engte nge sawi duh a, mahna ngaihzawng ban tawh te kha chu sawi tel ngai lo aw. La insawm ang. Awle, a hmasain kan pastor te, kan upa te leh helai hmuna rawn kal khawm zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk hmasa cheu a ni. Hei zanin hianin a ropui ka ti a, ahh helai hmunah hianin missionary kan tirh chhuah hmasak khanin ih ka lo ding tawh a ka zai tawh a, khang hun lai khan hetiang ang hun hi ka chang ang tih kha ka ring pha lo hrim hrim a, tin ih Nge a dan hi a dang em em a zaninah pawh hianin sawi tur te hi kan ziak ve nel nual a mahse ken pawh ka rawn keng lem chuang lo a Pathianin thu la tiangin min sawi tir turah a ngai ila tin zaninah kan pastor te kan upa te hmel te kan han hmu a kan secretary hmel te kan han hmu hi a lawmawm ka ti em em a tin kan nu leh pa te rual tak tak deuh vek in ni a ih. Heng ang kan hmuh hi lehlamah chuanin ih ka lung te hi a chhe lek lek a rawn luh tirh pawh khanin ih mittui kha tla deuh zel mai a ka han in en a heti mai hi kan nia mahse Pathian hianin ih eng nge te ber anga kan ngaih te pawh hi a rawn bawl tur hianin min lo duh a min lo chawi chang zel duh a ni tih hi ih zaninah hian a lang chiangin ka hria a. Kha kha kan sawi hmasa a ni sela tin ih hemi thu kan sawi dawn tih ka hriat khanin ah ka zam ruh ang reng khawp mai a hmeichhe loh lam takin thil te an thleng chho bawk si a amaherawh chu kan pastor in a rawn din chhuah khan mak deuh mai chu ih a thu rawn sawi kha a thlamuan thlak ka ti a ka lo ngaihtuah a ih. Nge Pathian thu ah te hriat kan nei tam dawn si lo a, ih ih eng nge kan rawngbawlna tur kawngah te pawh hriat loh tam tak hi kan nei dawn si a, zawh tur hi kan van ngah dawn tak e aw ka tia ka lo ngaihtuah a, Marozi zaninah khan kan pastor khanin ih tikhanin tawngkam te an rawn nei hmasa kha ih a thlamuan thlak ka ti a, Pathian kaihhruaina hnuaiah rawngbawh kan bawl ho zel turah ka ngai a, kha kha kan sawi hmasa duh bawk a ni Pathian thu. I lo ngaithla ang u. Hei ka Bible chang inngahna thin a ni a, ka chhiar hianin thlamuan thlak ka ti a, Psalm 23 na chang khat thu teh chauh hi kan chhiar ang e, Psalm 23 na chang khat, Lalpa chu min vengtu a ni a, ka tlachham lovang tih a ni a, Lalpa chu min vengtu a ni a, ka tlachham lovang. Ih hei Pathianina min kaihhruai dan hi. A mak a mak ka ti khawp mai a, ih eng nge mihring te chuanin ruahmanna te ih kan lo siam a, chutiang khatiang chu ka ti ve ang a, umm eng nge keimahni ina ih kal duh dan te kha kan lo nei ve thin a ni chu, amaherawhchu chu thufing te bung 60 chang khatah kan khan kan hmu a, rilru lo ruahman lawkna chu mihring chan a nia, lei chhana erawh chu Lalpa atangin a ni tih kha kan hmu a nih chu, ih Pathian hianin. Ih a hmain kan institution ah hianin kan mission a sawi chu Pathian hianin kan tan hianin a mite tan hianin kawng ruk a nei a tih a nih chu ih Pathian hianin ih kan tan hian kawng hi min lo buatsaih chak vek a nih chu maw zanin ah hianin helai hmunah hian a nih dat takah chuan ka ding ang tih hi ka ring pha lo hrim hrim hetiang ang hianin amaherawhchu Pathian ina min lo kaihhruai a tumna hi mihring te hian kan lo hrethiam lo thin a, tah chuanin Pathian hianin ih eng nge keimahni ih tha tih ang zawnga kal kan va tumna kha kan tana a kawng min lo buatsaih sak kha a lo ni kher lo a nih chu. Ih ama duh dan leh tha tha a tih dan ang leh keimahni tana tha zawk tur khanin kawng kha min lo buatsaih sak a, tin ih missionary hi umm. Pawl 12 ka chhuah hma daih atang hian nih hi ka lo tum tawh thin a ni chu. Amaherawh chu ih enge pastor te pawh ka rawn thin a, ih MTC khumi Missionary Training College ah te khuanin ih kal te kha ka rilruk thin a nih chu. Pastor te pawh ka rawn thin a, engtiangin nge an kalpui te ni a, a senso te eng ang nge tih te pawh kha hemi Champhaia ka rawn phei hma te pawh khan ka la rawn a nih chu maw. Ih hetah hianin ka lut ang tih ngaihna kha ka la hre bik lo a nih chu. Ih chuanin ih ka rilru ah hi chuanin Pathian hianin ih he Zoram chhungah leh hei koh kohhran ah te tiang kan chheh vel ami tan hianin ih eng nge rawngbawlna nei tur hianin min dah nia hriatna hi ka nei thin tho a nih chu. Amaherawhchu ih ka lo. ih eng nge hai der thin nge chu ka hre lo a, ka rilru awm reng chung si khanin ih eng nge ih synod hnuai atang te missionary a kal a khatiang a ih ram pawn lama rawngbawlna kha ka rilru khanin ah ka lo tum thin a ni chu amaherawhchu tikhanin a rem lo chho zel a. A rem lo chho zel a, tichuanin tihianin ih enge tun hunah hianin Pathianin helai hmunah tual chhungah ih rawngbâwl hna thawk tur hianin min lo duh zawk a, zaninah hianin ih hetiang ang dinhmuna ka awm thei pawh hi a mak ka ti a, harsatna tam tak kan pal tlang a, ih enge mittui tlak chiang te pawh hi tam tak a awm a nih chu, kan Baidata khan an rawn sawi lang chiah lo a. Ih kei hi ka nu leh pa te kiangah ka awm lo a, ka pu leh ka pi leh pu te bula cheng lian ka ni a. Tah chuan harsatna tam tak hi ka lo hmachhawn ve thin a ni chu. Amaherawhchu khang te khanin ih chhelna min lo pe zawk a, hetah rawngbunga chang thum leh chang liah khan kan hmu a. Chuti chauh chu ni loin kan hriawmna pawh hian lawmin i awm i awm ang u. Hriawmna chuanin ih chhelna a siam a, chhelna chuan hriatfiahna a siam a, hriatfiahna chuan beiseina a siam. Tih kan hre chi a tih nih chu. Khang harsatna te kha lo tawk lo ta ila, ih enge Pathian hi tun ang hianin ka hmu chiang kher ang em? Tun ang rilru te hi ka pu pha kher ang em tih hi ka ngaihtuah thin a nih chu. A hun lai te kha chuan a hriawm thin. Zanah ih mut hmunah te mittui a tla chiang leh bathroom hi ih Ka enge ka chahna hmun deuh hi nia maw? Chang chuanin bathroom ah te ka kal a chhungte hriat te hi a hlauhawm ve thin bawk si a, an rilru tiha te hi hlauhawm ve thin a. Amaherawhchu khang zawng zawngah khanin Pathian hianin min lo train zawk a, chhelna min lo siam a, amah ih enge khawvel lamah beisei tur awm miah loin ih Amah ah chauh beichihna ka lo neih theihna tur khan khang hun zawng zawngah khanin min lo kai hruai a, harsatna pal tlang tur khanin chakna kha min lo pe zawk a ni tih kha tun hnuah te hianin ka hrethiam chho zel a. Tin, Pathianah hianin ih rinna kan nghah ngam hi a ngai khawp mai a, ih Bible ah pawh kan hmu a, ih. Abrahama te pawh kha ni se, i rinna pa te an sawi hial kha a ni a. Khatiang te kha enge Pathianah hianin i rinna kan neih tak tak loh chuanin keimahni hian Pathian hianin thil mak hi thlen tir thei lo thin a nih chu maw. I entir nan Pathianah beisei kan nei a, mahse rinna tak tak kan nei chuang si lo a, i A thleng leh chuang si lo vang a tihna rilru kan put hi chuanin ih thil hi Pathian hi a eng nge a che thei tak tak thin lo a ni chu. A hnathawh hi kan hmu tak tak thei thin lo a, amaherawh chu harsatna ruam atang te hianin amah lo chu beisei tur leh rin tur kan nei lohna atang hian Pathian hianin a rinawm zia te rin tlak a nih zia hi min lo hmuh tir zawk thin a. Tin Bible ah kan hmu a ih ahh Jacob-a Bung 14 leh 17 ah khanin bung 14 ah ih ka unaute u miin rinna ka nei ti mahsela thil tih a neih si loh chuan eng nge sawt ang? Bung 17 ah chutiang chutiang rinna chuan amah chhan a chhandam thei ang em ni tih leh chutiang bawkin rinna chu thil tih nei lovin amah chauhin a awm chuan thi a ni tih te kan hmu a, ih kan rinna hi ih thil tia kan va lantir hi a ngai a nih chu ih Pathian ka ring ti ila mahse Kan awm danah khanin ih enge rinna tak tak kha va nei chuang si lo e, mihring lamah te rinna lo nghat tlat ta ila, khatiangah khan Pathian hi a che thei lo thin a, chuvang chuanin ih Pathian hi kan ring a nih chuanin thil tih a kan lantir te pawh hi a ngai thin a, ih nichinah khanin kan pastor khanin a lo sawi lang tawh a, ih Pathian hianin mihring te min siam chhan pawh hi kan hriat chian hi a ngai hle in ka hria a, ih hetah. Mathaia bung 28 kan pastor ina a lo sawi takah khanin, Chuti chuan kal ula, hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim mingah chuanin baptis ula, thu ka pek zawng zawng che u pawm turin zirtir rawh u, a ti ni. Chutin sawmhnih ah khanin, Tin ngai teh u, kei kum khuain khawvel tawp thleng pawhin i in hnenah ka awm zel ang, a ti a tih kha kan hmu a. I Pathian hianin he khawvelah hianin i awm mai mai tur hianin mihring te hi min dah lo a nih chu. I kal chhuak a, a chanchin tha hi hril a, ama rawngbâwl tur hianin hre lo te hnena chanchin tha hril tur hianin Pathian hianin a mite hi min duh a, min tir chhuak a nih chu. Tin, Marka bung 16 chang 15 ah khan kan hmu bawk a, tin, an hnenah khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chuanin chanchin tha hi hril rawh u tih kan hmu bawk a. Pathian hianin a thu kan hrilh darh te, ih eng nge hre lo te hnena kan va hrilh te hi a ngai pawimawh em em a, ih. Pathianin Bible-ah ih Bible-ah te khanin kan hmu ang a, Pathianin hetah ih beram ih tehkhin thuah khanin beram bo chungchangah te pawh khan ni se pakhat lek bo pawh kha a ngaih pawimawh zia kha kan hre vek ang, kan sawi thui lo vang a. Khatiang khanin Pathian hianin thlarau bo te hi a ngai pawimawh em em a, a hnen lam hi rawn pan se tih hi a duh ber a ni a. Ih hei kan khawtlangah te Champhai khawchhungah pawh ni se ih drugs addict ah ruih theih thil ina a tih buai hi an tam lutuk a nih chu ram pawn kan ngai pawimawh a tha. Amaherawhchu Kristian ram ih kan intihna chhungah hianin ih Setana hianin ih enge a mite hi enge Pathian mite hi Setana hianin a lo pawt peng char char a nih chu maw. Zaninah pawh hianin ka rilru natna deuh chu nichinah khanin ih kan worship team te kha an lo ding a, helai hmuna rawn kal thin chuanin a ruak in ti maithei a chhan in hriat ka ring. Ih a pawi hi ka ti em em a, ih helai hmuna ih ih Pathian mi hman tak tak te pawh hi Setana hian min ruk sak nasa lutuk a nih chu. Chutiang ang chu ih Pathian mite hian kan hruai let a, kan paw let a, Setana hi kan beih char char hi ngai a nih chu maw. Chutiang tur chuanin zaninah hei tirhchhuahna hun te an hmang a ni a, kan tling lo em em chung hian Pathian hianin min hmang duh te hi ka lawm em em a, zaninah a rawngbâwl hna pawimawh lutuk mai thawk thei tura hetiang dinhmuna ka ding hi ka lawm a, tin Pu Nunpuia Hrahsel hlain ka rinna chu nangmah a awm i ka duh zawng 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 nei tui nia i enge khawvel mamawh engkim chhanna i ni lo tih nih chu maw i Pathian hianin kan mamawh engkim hi a nei a heng kan rawngbawlna zawng zawngah pawh hianin i kan nei lo nia kan hriat enge mi va dil thiam lohna te emaw engtiang zawngin ka kawh ka kawm ang tih kan lo hre lo a ni pawn Pathian hianin a nei a i kan dil chuanin min pe em em ang Solomon-a pawn finna i a dil a a pe nih kha. Ih, keini pawn kan dil chuanin min pe em em ang. Kan, kan mamawh zawng zawng, i mamawh te, ka mamawh te maw? Ih, khatiang zawng zawng kha engkim neitu a ni a, tin harsatna kan lo tawk a nih pawnin amah hian thlamuanna a awm a, amah hi kan engkim a, kan engkim a ni a, kan dil chuanin min pe dawn a ni tih kha ih zaninah hianin ka lo sawi duh a, tin, ih ka sawi ang khan heti mai hi kan ni a, amaherawhchu ih. Pathian kan lam tang hi a lian tawk a ni tih ka hria a, zaninah hianin ih enge ka thla phang lo maw ih ka hlau lo a ni, nangmahni pawhin min lo tawngtaipui zel ang a, kan intawngtaipui tawn zel dawn nia tih kha zaninah ka lo sawi theih tawk ni mai zel a, Pathianin a thu kan sawi te kan zat tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Sawi tawk thiam hle mai. Ka tiang bawk a rawn sawi tawk thiam leh ka ring deuh a. Nula than sawm ni angi sawm leh anga chuan a hnung berah mi hi erawh chu thil dang deuh te pawh kan tih tir dawn a ni. Sawm leh ang. Hun tha, hun lawmawm pe leh tu kan Pathian a hming chu fakin awm rawh se. Zaninah hianin ka han hawi kual a, kei aia upa deuh i vek in nia thenkhat tan chuanin in tunu rual, in fanu rual, in nau, in naupang ber rual ka ni ang maw? Mahse zaninah hianin in naupang ber, naupang ber hi in hmah ka rawn ding tlat tu vang nge Lalpa vang a ni. Lalpa ropui rawh se. Zanila lo kal khawm te inchungah ka lawm em em a, a bik takin i ka u leh ka thiannuin min rawn chawiawm a, ka lawm em em bawk a, i Lalpan malsawm vek cheu rawh se in zavaiin Bible chang kan chhiar ang a, Isaia bungruk, Isaia bungruk. Changriat leh changkua, Isaiah bungruk changriat leh changkua. Tin, tunge ka ti rang a, tunge kan tan kal ang? tiin Lalpa aw chu ka hria a. Tichuan keiin, Kei heta hi ka awm, mi tir ta che, ka ti a. Tin ani chuan, Kal la, he chi te hi hrilh rawh, bengin a hriat zawng hria ula, A hriat zawng hria ula, a ngaihna erawh chu hre suh u, a hmuh chu hmu ula, hriat erawh chu hre suh u, tiin Lalpan kan Bible chang chhiar remal min sawmsak rawh se. Amen. Lalpan a mi hman duh te hi mi fing ber ber tih an ni hmasa lo va, mi thiam te, mi hausa te, mi neinung tak tak te hi Lalpan a hmang duh hmasa lo va. Isua khawvela lo kal lai khanin a zirtir tih atan tute nge rawn thlan kan tih chuanin Petera sangha mantu mihring ngaiah chuan a ropui lo a ni, a hnathawh kha maw ropui lo lutuk, Mathaia chhiah khawntu ropui lo lutuk, amaherawh chu Isuan Ka hnung min zui rawh, min zui rawh a tih ve leh khanin khang mi mit hmuh a, mite hriat a, engmah ni lo te khan a hnung an zui nghal mai ni. Lalpa ka buai, ka chhungte, ka chhungte enkawl an ngai, chhungkaw chawmtu ka nia, ka buai lutuk Lalpa kei chu nakinah nakum lamah ka rawn kal ang an ti hauh lo. Lalpa kha an zui nghal a, Petera'n a len a kalsan a. Maw Mathai na chhiah khawnna kha kalsan. Lalpa, Lalpa hnung an zui a, Isua Krista hnung an zui a. Sangha mantu mai khan mihring tam tak a man a, mihring tam tak Lalpa a hruai a ni. Chutiang chiah chuanin keini hianin tih tur kan nei nih chu Isua'n tih tur min pe a, kan tih tur chu Mathaia bung 28 kan chhiar leng e. Mathaia bung 28 chang sawmpakua tang 20. Chutichuan ka lula hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, thu ka pek zawng zawng cheu pum turin zirtir rawh u, tin ngai teh u. Kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang, a ti a. Mihring tena Isua hnung zuitu, keini hnung zuitu tena kan tih tur chu tah hianin min hrilh chiang em em a, hnam tin zirtirah siam ula, a ti a. Isua khanin Zirtirte zawng zawng kha he thu hi min chah vek a ni. Zaninah hianin ka thiante nen kan pathumin tualchhung missionary turin a hmingin tualchhung missionary kan ni. Amaherawh chu a thawk tur tak tak zawk chu kan zavai hian kan ni. Chuanin Petera te chuanin Petera te, Mathaia te hnung zuitu ho chuanin eng nge mihring ngaia engmah ni lo ho khanin Lalpa hnung an zui chiah khanin an a kalpuitu kha Lalpa a nih avang khanin an ni pawh kha an ropui a ni. Lalpa ropui ber rawh se. Zaninah pawh hian keini pathum min enula kan pumrua pawh lian lo maw fit nga tling ṭawk ṭawk te hi Lalpan min ko a maw Lalpan min ko a mihring ngaiah chuanin engmah kan ni lo maithei amaherawh chu min hruaitu chu Thlarau Thianghlim a ni. Isua'n van a kal dawn khanin Thlarau Thianghlim min awmpui turin Thlarau Thianghlim kha min hnutchhiah a. Zanina kan rawn din chhuahpui, kan rawn kalpui hi Thlarau Thianghlima a ni a, chu chu Thlarau Thianghlim chu zaninah hianin lo ropui ber rawh se. Amen. Zanina kan thusawi te Lalpan malsawm rawh se ka lawm e. Lo insit lutuk anga lo awm hle mai. Vawk huang a awm ta se vawk tah tur va zawng ta ila kan man hmasak ber ber chuan ni lo mai thei a ni. Mahse keini ho ai hian Pathian in man hmasa tlat. Aw kha kha a ni. Tunah chuan Lianchhui Kimi LC an sawm ve thung a ni hi local na hla deuha lei sen zo atanga local a nia an biak in pawh a chhawng a nia an ni chu thu te sawi zawhah zai zai turin kan sawm nghal dawn keimah power in a thusawi zawhah a solo nghal selangin in sawm zui leh thei. Zaninah helaia lo kal zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka bawk chauh a, Lal Isua'n malsawmna in um zui zel che u rawh se. Zanin tun kan hun hman hi keima nunah maw ka beisei phak ngai loh thil a nih chu maw, ka beisei phak ngai loh thil a nia mahse ih Ka tet te atanga atanga ka dream ka dream a ni hei ka duhthusam ber pakhat chu ih missionary a kal a ni thin a nih chu maw mahse tumah ka hrilh ngai lo ih ka thiante bulah hei JMM member a ih thenkhat hi chuan an hre tawh ang a missionary hi ka tet te atangin class four five vel ka nih atangin ka chak tawh a nih chu maw. Pathian hnenah pawh ka dil thin, Lalpa i rawn ka bawl ve theihna hun min hawn sak rawh tiin ka dil tawp thin nih chu tawngtai pawh ka ka thiam lo a ka ti ang a, ka dil tawp thin nih chu. Mahse tun dinhmun thleng tur hian harsatna hi ka van kal tlang hnem tak ka ti nih chu maw. Mahse kha kha tun dinhmun ka thlen theihna tur a ni daih bawk sia. Ih. Zanin hi ka duhthusam e, ka dream thin a ni ka tihna chhan chu kha kha ni ta teh teh atanga ka chak a nih vangin maw. Chuanin kan puitling chho ve deuh a, ih chhungkua ah kan chhungkua dinhmun a tam zawkin in hre lo maithei a, ih ka nu leh pa tan fa neih chhun, ka pi leh pu tan an tu neih chhun ka nih chu maw. Chuanin hei chhungkua innghahna tak tak a nih vangin umm missionary a kei ka chhuah daih chuan tunge ka chhungte lo enkawl ta ang. An tar anga an hrisel lo si tih kha hei sual hnathawh a nih ka ring deuh a, hei dam chhung khawsak lungkhamna maw kha khan min peih nasa chu ka tal chhuahna pawh la rei lo nih chu. Chuanin eh tah khan ih ka nu leh pa te pawh ka hrilh lo a, tian ka rilruah chuan a thi thei lo mahse ka rilrua lo lan changin hei ka hre lo. Lui thin a nih chu maw? I chak mai la, kan chhungkaw dinhmun ka en a, a theih loh hi ka ti tawp thin nih chu. Mahse kan kal chho zel a, kan nula chho a, ka nunah khan harsatna hi a thleng nasa lutuk a nih chu. I zanin a sawi vek sel a ni lo a, beidawnna hei mahni nunna lak chak khawp kha harsatna ka chungah a thleng thin nih chu maw? Amaherawhchu chu khang harsatna ka. Tawh laiin Lalpa min hmangaih che chu mite mi thenkhat hi chu harsatna an tawk a, an nun a beidawng a, i sual lamah an kal thin a nih chu maw? Mahse ka van neih zia chu harsatna ka chunga thlen nasat poh leh Lalpa hmangaihna hi a chiang zawkin ka hmu thin a nih chu maw? Ka hmu chiang deuh deuh a. I lawmthu ka sawi thin a nih chu Lalpa he harsatna ka chunga thlen i phal avangin lawmthu ka hrilh che ka ti thin a nih chu hei harsatna tam tak hi chu Lalpa min pek chu ni kher lo ang keimahni kan insiam pawh a ni thei a mahse Lalpan rem ti lo ta se ti mai ang rem ti lo ta se kan chunga thlen kher pawh ka ring lo va min dahsak theiin ka ring tlat a nih chu maw mahse khami kaltlang thei tura min ring tawk kha i Lalpa malsawmna malsawmna danglam ka ti thin a nih chu maw ka nunna harsatna lo thleng te kha. Chuanin i ka ka beidawng a ka ka mang ang a hei ka i zahna leh mualphawna tam tak pawh ka lo kal tlang a khami ah khan i rawngbawltu tu emaw te tawngkam hei Keimah min tih chhan pawh a ni lo kha, ka lo la fuh lutuk kha, ka inthlahrung lutuk kha, Pathian faka lam lam nuam ti em em thin te kha, lam kual pawh ka thil ngam tawh lo nih chu maw, ka inkhawm pawn a hma lamah ka thu ngam ngai lo, a hnung lamah hlir tar hnung ber te ka chu a, chuanin ih enge ih lam tualah phei chuan kum a kum dawn ka lam chhuak ngam tawh lo nih chu maw, chuan ka tui hal lutuk a, Pathian lamah ka tui hal lutuk a, ka inkhawng a room ah. Keimahin i tawngtaina te ka hmang a, i ka thaw hi miin an hriang tih ka hlau lutuk hi ring tawkin hla ka play a, ka tawngtai a ka au a, i chuanin i Bible chang te ka chhiar a, hei biakin a lam ang hian keimahin ka lam thin chu ka nuam ka ti lutuk a, chuanin ka taka tawngtaina ah chuan Lalpa he ka tui ha ni tui nung lui chuan min chhun khat sak rawh, i keimah chuan. Hei biak ka inkhawm thin tho mahse lam pawh ka lam chhuah ngam tawh lo ka tih chu maw kha ka thei tawh lo va nangmah zawk lo chel a tui hana min hnawh kha sak thei tu tur eng emaw min siam sak rawh kem emaw eng emaw tal hi ka tan min min ruat sak rawh tin ka dil tawp a nih chu chuanin khami ka dil atanga rei vak lo te a thla thum thla lehna vel a ning ka hria a kha nikum a GMM ina an huaihawt i camping puiah khan maw kha kha Thiante status ah ka hmu ta anih chu ui ka chak lutuk hi a rukin ka insiam tawp anih chu a rukin ka insiam a ka nu te pawh tumah ka chhungte pawh ka hrilh lo chuanin ih kan kal dawn a tuk hi kal ni ni ta se vawiin tlai chaw ei hmain ka nu bulah champhai ka phei lawk ngai nak tuk a tia ka nu eng nge tih dawn ka phei lawk tur ang thil eng emaw tih tur ka nei a tia min zawt chik deuh hei zin hreh lutuk maw in entir tur pawh motor ka rui vangin ih. Kal peih lo kha engmah chhan leh vang pawh hre lova khatia champhai ka kal thut tur a min zawt chik ta lutuk a kha hrilh a camping awm dawn a chu chu ih luh ve ka duh a ka ti a nih chu ka nu kha mak a ti ta lutuk a nia hei camping a luh kha mak tih ni lovin keimah chauh in thil ka ti ngam ngai lo nih chu maw ka ka leng ngai vak lo a inah ka tum reng thin a ih ka nu a hrisel loh avangin engkim min chhungkhur. Engkim ka ti a ngai a, damlo awm se nu ber ai ka aw a, a changin tlangval nih ka ngai a, a changin maw i chhungkaw nu, a changin nula ka nih a ngai nih chu ka kawp vek ngai nih chu chhuah pawh ka chhuak hman ngai lo. Chuanin ka chhuah ve chhunah pawh hei pakhat tal tu emaw naupang emaw hruai lo chuan ka chhuak ngam ngai lo nih chu maw. Khata keimah hmel hriat pawh awm lo. Keimah chauha kem ka lut tur kha ka nu khan mak a ti lutuk a, hnial pawh min hnial chuang lo a, pakhat tal sawm lai thian te tih nih chu. Mahse keimah ka beisei lutuk kha hei tumah pawh a, tumah sawm ngai lo. Ih khatah khan hei mi duhsak nachang ka la hre lo nih chu maw. Keimah keimah ka tui hal lutuk a, keimah chiah kha ka lo inngaihtuah a. Ih ka phei tawp anga thiante chu Pathianin min pe phei dawn a lawm ka ti a, ka phei a thian tha tak tak te min duhsak tu nu leh pa anga ka en theih tur a min pe nih chu maw. Lalpa chu ropui ber se. Chuanin khami kan hle leh lawk a, khatah tui hal lutuk a room a ka inkhung ka tih khan Bible ka chhiar a, a hma pawn ka chhiar liam puat puat thin a nih chu mahse khami ni kha ka keimah nunah hei a nung ka ti mai ih Lalpa min pek pawh a nih ka ring a, Mathaia bungruk thu ih Lea sulru leh tui ek in a i chhiatna a ruk ru ten an reh pawh a an rukna ah hian in tan ro te khawl khawm suh u. Vanah sulru leh tui ek in a i chhiat lohna a ruk ru ten an reh pawh a an ruk hek lohna ah chuan in tan ro te khawl khawm zawk rawh u. I rawhawmna apiangah i rilru pawh a awm ang tih kha ka chhiar fuh ta a ni. Takhan hi ka thinlungah a fiah ta tal lutuk a, Pathian aiin ka chhungte ka dah pawimawh hmasa thin a nih chu maw? Ka thlang hmasa ziah kha rawngbawla chhuah chak lutuk a ka chhungte ka ngaihtuahna avangin ih engah mah ka ngai lo ti mai ang, ka dah bo hmak maw ka theihnghilh der a nih chu theihnghilh chuang loin takhan ih hei hian min ti harh lutuk a, he khawvelah hian miten ih sum leh pai an neih teuh a, an hausa em em a, in leh lo tha tak tak te pawh Lalpa tan tiin an hlan a. Retheih huamin ke an pen a, kei ve engmah chan leh tur tur chuang pawh nei lo hi maw? Engmah chan ngam lovin ka chhungte pawh kalsan ngam lovin ti hian ka awm a, ka ti ka insik lutuk a nih chu maw, ka zak ngawih ngawih a nih chu. Chuanin he leiah hauhsakna te engemaw hlawhtlinna pawh chang ila vanah cheng khat pawh ka chhawm thei dawn lo a nih chu maw, cheng khat pawh ka chhawm thei dawn lo chuan. Ka chhawm thei dawn lova, ka chhawm thei awm chun chhun chu ka thlarau nun chiah nih chu, ka thlarau nun chiah nia ka chhungte pawh an ni tho a, kha kha ka hmu chiang ta lutuk kha lei lei hring nun hi maw ui nep tih na in hei a nep ka ti lutuk ka nih chu, he khawvelah damchhung khawsak lungkham buaiin ka buai a mahse ka thi ang a. Thlanah phumin ka awm a, engmah ka chhawm thei dawn chuang lo, chu ai chuan ka thlarau nun hi a pawimawh zawk tih kha maw. Chuanin ih camping kan lut kha, ka luh dawn khan cake te ka siam a, hei chhungkua ngaihtuah reng reng a ih rual an awt ang tih hlau lutuk ka nih avangin ka thawh theih ang ang ka hmuh apiang ka thawk a nih chu chuan sam te ka pawt a, ih school ah ka thawk a, chuanin ih. Cake te ka siam a nih chu. Khatah khan thlemna nge enge fiahna pawh ka hre lo. Camping a ka lut tur kha order kha tam ta lutuk a nih chu maw hei cancel turin ka ui. Mite tan chuan engmah eng tham mah chu ni lo mahse ka tan chuan a tam lutuk a nih chu. Ka ui lutuk kha ka rilru a buai leh ta a nih chu mahse Lalpa hei leh chin nangin min hruai ka mamawh tin reng min pe a mal min malsawmna tam takin min bawr a chhungkaw tha min pe a tunah Tlem te mite tan pawh eng tham mah ni lo hi ka a ka chan ngam ta nih chu maw khatah khan chan huamin ka phei ta tawp a nih chu. Ka phei a zing eng emaw zat ka ka chan hei Christmas dawn a nia inpuah chah lai intuak hun lai a ni ta nih chu. Ka chan ve teuh nih chu keimah tawkah chuan chuanin chumi hnuah khan hei ka nu hi kal tha thei lo ih khupna inchhunga A kal eng lo tur pawh hi harsat lutuk a ni ta. Lalpa ka chhungte hi heti hi an ni a, ka awm loh chhung rei lo te pawn hei an buai lutuk thin a nih maw, zan khat ka chhuah ringawt pawn an buai thin. Mahse Lalpa nang nang chuan min enkawl sak dawn a ni tih ka hria ka ring che, ka tla cham in i siam dawn lo a ni tih ka hria ka te ka ka pheisan ta tawp a nih chu maw. Tah khan hei thlarau thil khata ka chan ngamna ah khan Thlarau thianghlim thil pek te i kan speaker te kal tlang ten Pathianin min pe a, tiang khan i i chhawng hnihna phei chu haw phal lo nih chu maw kan speaker khan i tawngtai khawl tur a ti haw phal lo nih chu i kei ve mai hi a mak ka ti tawp a chuanin keipawh i haw lovin tiang ka awm tlang a ka nu ka phone a nu i ka rawn haw lo mai ang i. School lam pawh ka ngaihtuah tho nan ka inthlahrung lutuk a, hei a hma pawn camping a lut tur si kha dawt ka sawi nih chu maw enge champhai a i kal dawn an tih chuan hei ka exam dawn a te ka tia maw ka tih khan dawt ka sawi nih chu maw camp lut tur ve si chuanin chuan a mak tawp a hei ka nu hian rawngbawlna hi a ngai pawimawh lutuk nain a chhungkua a ngaihtuah hian hun pum a ka inpek a ngai ngam thin lo nih chu maw khata ih. Kan inbia kha nu i englo tiang ka awm tawp anga Pathianin rem a tih hun hunah ka lo haw phei mai ang. Chuanin school lamah pawh upa ho bulah min sawi sak la, i hruaitute bulah min sawi sak la, rem an tih loh chuan banna lehkha lo theh lut tawp mai rawh aw ka ti nih chu maw. Khami zan chiah khan i Pathianin thlarau thianghlim thil pek min pe nih chu ka chak huamna ruangah khan chuanin Chuan camping kan chhuah dawn khan ka nu in min be leh a, ih a hma a hei full time a rawn bawl tur phei chuan a ngaihtuah ngai lo hrim hrim a nih chu maw. Khatah khan a mak ka ti tawp a, phone kan kawl lo a tin kan submit vek ta camp ah ih mutbu leh i inthlakna tur Ka rawn thawn che a, dawrah kan dah a, i lo lam mai dawn nia tinga tinge ka tih khan i rawngbawla chhuah te i duh mai thei a, khata i kal i chhuah heta rawn haw let hman lo a, i chhuah dawn chuan inthlakna tur mumal i keng bawk si lo, mutbu pawh hei hetah ka chhungte ta ka rawn eng ring phei tawp a maw, kha kha nia i pek a ngai dawn bawk sia heta tang ka rawn thawn tawp mai che tih nih chu maw, Lalpa ropui ber se ka nu thinlung sak te pawh ka lo ti danglam vek a nih chu maw, chuanin hetah GMM ah. A hma a ka lo dil thin. Lalpa, i keimah min hruai tha theitu tur, i rawng ka bual ve theihna tur kawng min hawn sak la. Keimah mai chuan i pen ngaihna ka hre lo a, mahse min hruai khat a, i min hruaitu tur, i team emaw ministry emaw min pe rawh tin ka dil tawp a ni chu maw. Khatah khan i hmana ka dilna kha Lalpan tunah min tihhlawhtlin sak a nih chu, a chhanna min pe a nih chu maw. Chuanin hetah. A tam deuh a hei chu ka rawn chhiar chhuak lo mai ang a, Mathaia bung ruk thu ei chang 25 atanga 34 na thleng kha ni ta chhiar duh in awm chuan maw Mathaia bung ruk chang 25 atanga thum hi hetah thum thum chang 33 lai kan chhiar lo nge aw. A ram leh a felna chu zawng hmasa zawk rawh u ti chuan chung zawng zawng chu a pek belh chhah dawn cheu nia tih kha hei hian a kai kim vek in ka hria. A ram leh a felna Pathian tana Engkim zan huama ama tana a ram zauhna tura kan pen chhuak ngam anih chuan Lalpan min lo tiam a maw Bible ah pawh awm vek anih chu hei i engkim kan mamawh zawng zawng chung zawng zawng tih ah chuan a tel vek anih chu min pek a tiam anih chu hemi ka chhiar hian Lalpa ka ka rinna ka nghah ngam loh zia ka inhre chhuak anih chu maw chuan ui Lalpa ka van nep tak min ngaidam rawh ka ti ngaihdam ka ti a hemi ni hian maw ui a mak lutuk a chang leh ka nui vak a a chang leh ka tap a. Ka au va ka tiang khan mi a ka ang tawp a nih chu maw hei keimah ka inhmuh dan pawn mi a ka ang tawp a nih chu mahse ka hlim lutuk leh Lalpa min pawn avang niin ka hria a chuanin full time ka rilruah khan full time a engkim kalsan a ka chhungte ka ngaihtuah em em te pawh kalsan vek a full time a inpek tawp kha ka rilru awm a nih chu mahse ka tah khan hei ah nakinah hun tha awm mai ang tih kha lo la lang hram a nih chu maw tah khan ih bible chang hemi ka englo ah khan. Johana bung ruk chang 35 na, Nangnin buh sengna tur thali ah la awm in ti lawm ni? Ngai rawh u, ka hrilh a che u, dak u lang lo te en rawh u, tuna pangin seng turin a eng a ni tih kha ka chhiar fuh leh a nih chu maw? Oi Lalpa, oi nia ti rawh ka ti hei ka kei ka chhiar laiin maw Lalpa hi a chang hi chuan kei ka tawngtai hian thian ang ten ka bia a chang leh ka nu ka biak ang ten ka bia ka thil dil te hi maw a mak thei tawp a. I chuanin hemi ka chhiar khan ka rilru a lo awm chu Bible ah hei Matthai bung 13 chang 38 a niin ka hria lo a tih kha i Lal Isua'n lo a tih kha maw khawvel hi lo nia khawvel ah khan buh seng tur a nih chuan hei ringtu ringtu tia Lal Isua tlan a thisen a tlan te vek kan nih chu maw A thisen a tlan te vek kan nia, ram zawng zawng a kal a, chanchin tha hrilh a, hre lo te hnena chanchin tha hrilh a, a ram ti zau turin min min siam chhan chu chu min siam chhan a nih chu maw. Mahse, khatah khan i keini kan lo che muang lutuk a, va ei tunah hei hnam dang te pawh chanchin tha i chhandamna La Isua min tlanna thu an hriat loh avangin minute tin hremhmun an liam zawih zawih a nih chu keimahni mihring mihrinna chuan keini aiin an fel zawk vek ang maw? An fel zawk vek mahse chanchin tha chhandamna an hriat loh avangin hremhmun an an liam vek a nih chu maw? Tun hun darkarah ngei ngei pawh. Mi engzat nge hremhmunah kal ang maw? Minute minute thum danah mi an thi thin a, hremhmunah an kal thin angin an chhut ta. Khami kha ni ta, tah khan awi lal ni e Lalpa i hman hei ka hmanhmawh lo nih chu keimah kha maw mahse tah hian hmanhmawh turin Lalpan seng thuai thuai turin min ti nih chu buh seng hi a hun lutuk tawh tunah pawh hian i keimahni Mizoramah ngei ngei pawh i Vairama kal a hei chanchin tha la hre lo te hnenah kan kal thei lo nih pawn mi kan Zoram chhungah pawh hian kan thiante ngei ngei pawh chhandamna thu hre tawh si mahse hnung tawlh leh anmahni a rawn I pen chhuak leh thei tawh si lo. I chha i keimahni na va puih ngai maw? Tanpui ngai hi an tam lutuk a nih chu maw? Chu chu min hmuh fiah tir a. Tah khan i ka i Lalpa ni e, ka pen chhuak ang. I thiamna finna engmah nei lo mah ila nangmah rinchhanin ka pen chhuak tawp ang. I ka rinchhan i ni a. Ka mual pui phal dawn lo, ka thiam a tawp hunah nangmah lo che ang che, nangmah rinchhanin ka chhuak tawp dawn a nia ka ti, hei tunah ka rawn phei nih chu maw Lalpan i i ropuina chang se, chuanin i tunah hian hei i keimahni chauh hi thawk tur kan ni lo a, kan vaiin kan chang rual anga tawngtaina min min hre reng ula, min tawngtai pui ula, i thlarau bo tam tak te chanchin tha la hre lo te pawh maw i chanchin tha hrilh a Lalpa lama I thlarau bo tam tak hnuk let tu maw la let tu kan nih theihna turin zanina lo kalkhawm zawng zawng te min tawngtai pui pui turin ka sawm cheu a, chuanin thu kan tih rek tak te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Inbuatsaihna engmah kan nei lo a. Chairman in rem a tih chuan ka thiante nen aw kan lo zai mai dawn a mi aw hei Pathian Lalpa hi tha kawp a kan in lungrual a hei kan in hmangaih lutuk a bakah hei rawngbawlna tura maw nuam kan tih zawng te hi a inang vek a nih chu maw Pathian ropui nan aw keimah thu in in tawh mai rawh se aw ka tan Lalpa tha a ni tih kan lo sa. lawmawm hle mai. Anni hi nakin a kan tih tak tak hunah pawh kan worship team tur te an ni nghal dawn a, a lawmawm tak meuh a ni. A tunah chuan fuihna thuchah sawi turin Pu Vanlaldinga, Director GMM sawm leh anga upa pawh kan hmuh chawm chu. Zainah program pawimawh tak mai kan han hmang zo thei tep tawh a lawm kan khawp mai a, ngaihthlak dan khan hei helai kohhran veng kohhran upa te kan pastor te an ho thei a ka lawm khawp mai a, kan pastor thusawi kha ka rilru a min khawp mai a. Fuihna thu te han sawi sela ka ti a, indirect taka thu fuihna thu sawi tura va pek mai kha ka duh deuh a, mahse nakinah Pathian hun remchang a la siam sak ang a, heng hunah te pawh la hmang ang a tin kan naute pawh a hnen atangin thil tam tak an zir turah kan ngai a, kan beisei bawk a chutianga min lo enkawl sak tur te pawn kan beisei nghal bawk ni sela a than kan hria. Zan a lawmawm tak zet a, thu tam ka sawi dawn lo a, zan dangah khan ka sawi vak dawn lo a ni, tawite chiah ka sawi dawn zan chu. Hei kan missionary te chu missionary te hi kan ngaihthlak tan khan an ngaihtuahawm lo hle in ka hria a. Ka nupui atan phei chuan ka duh loh tur hlir a ni ka tia, ka duh en tawng thei khawp a, tawng thei lutuk hi nupui atan ka duh miah lo a. Kan ina an lo kal pawn kan nu chu khu a ngaih mai mai khawp a, ka ti ka ni chu ka ti chhi chu. A lawmawm khawpin ka hria a, hei thil 2 khat lek te kan chah duh chu. Tualchhung missionary hi anni pathum leh dian paruk kan neihna a ni a, a then te kha hun tawp thleng thei lo te eng emaw harsatna leh eng emaw neuh neuh vang khanin an han chawl a, tin pakhat kan hmeichhia kha Vairam lamah khawi hmun ang em mawni a chhuk thla bawk a, aw khatiang vel kha kan ni a. Tunah hei pathum kan tum leh kan beisei miah loh, kan tum chu ang chu ni sen chuan pakhat hi kan la ang a, mahse interview kan neih nia Pathianin hna thawk a, an vai kan la tawp mai ni, keini chu kan pa khawp mai, Pathian hi kan ring khawp a, ka sawi thin a, Pathian hi kan ring viau a, keimah tak hi chuan Pathian ka rinna hi ka ring lo thin a, chu ka rin lohna chu ka ring leh thin a, ka buai thin ka tia, ka rin lohna hi ka ring thin a, chu chuan min ti buai thin a. Hei GMM ah kan hriat angin Champhaiah leh chhehvelah rawngbawlna kan phak ang tawk tawk tein Kohhran hote leh rawngbawltu thahnem ngai tak tak te in heng lai Champhai leh chhehvel min duhsaktu te zarah rawngbawlna hi kan kalpui ve a ni a, chutiang chuan kan han kal a, keimahni hnuaiah Tualchhung Missionary kan han nei a ni a, an hriat atana ka duh chu hruaitu te Helai GMM hruaitute thu ngaihchan thiam hi a tul hle in ka hria a, thu tha lo leh thil dik loin kan kalpui dawn lo a, chuvang chuanin Pathian duh zawng taka kal tur leh thahnem ngai taka rawngbawlna kalpui kan nih avangin GMM hruaitute biakin thu ngaihchan thiamte a tulin kan hria khang te kha lo hre hmasa sela. A tha in ka hria. Tin, a hun taka thusawi tawi thiam in zir a ngai a, a hun taka sawi sei thiam in zir a ngai tih kha kan chal duh leh cheu a. Hei hun lo deuha sharing minute 10 hun pek pawha darkar chan ve lai in sawi kha chuanin in rawngbawlna kha nung dawn lo reng reng a, kei chu ka ei lo nghal tawp mai ni. Direct a hauh nghal kha ka duh dawn a nia. Hmanah pawha kan fellowship na pawh helaiah minute 10 ai sei lo sei ni se ka tia, nula pakhat minute 20 vel a rawn sei a, a thut rualin ka hau nghal mai a, a haw ta daih leh nghal a, ban hma hmain a duh tawk a sawi nuam maw ka ti ang vel kha. a ni a, a hun leh a hmun hi hriat a ngai a, rawngbawltu ten tih kha kan sawi duh a. Tin, kan ralthuam tha ber chu tawngtaina a ni. Tawngtaina hi kan ralthuam tha ber a ni a, Bible Bible leh tawngtai hi kan ralthuam tha ber a nih avangin hetah hianin engtik lai pawhin in cheng tur a ni tih kha lo hre ta ula than ka hria. Tawngtai te pawh hi hun bi neia tawngtai te pawh a tha. Lal Davida Davida te ang deuh khan ni khata vawi thum ngei ngei maw a bak kha chu enge bonus ang deuh pawh khan tawngtai ding che maw a bonus zo te pawh an sawi ta ila khatiang deuh khan hun bi neia Pathian biak kha in zir a tha in ka hria. Tin mi tam tak an lo kal ang a then damdawi lam ti mi te a then zungawl vei te a then te chu a mipat hmeichhiatna harsatna nei te an lo kal dawn a ni. Khang zawng zawng lo counselling tur khan nangmahnia khan theih tawk in chhuah ngai. Tuna inhriatna kha a tawk lo mai thei a ni. Tuna inhriatna kha a tawk loh chuan nangmahni pawh inrin tawk inrin tawk loh chuanin tih tur tam tak in nei a, zir tur tam tak in nei a, inchhiar zau ngai te pawh a awm ang, inzir ngai te pawh a awm ang. I khawvel thilah pawh khawvel thil hriat zau ngaw knowledge zau tura inbeih te pawh a ngai a ni. Khang zawng zawng kha a tul a ni. Kan Pastor a sawi ang khan ram thim a enge a ring lo mite nena Lal Isua chanchin zu hrilh ngawt kha hetah chuan a thei tawh lo a ni. An hre vek tawh, in sawi tur pawh kha an hre sa vek. Damdawi khawih ho phei chu chu e, kum khata home a vawi ni vawi thum lut hian tam lutuk a, an hret lutuk a ni. Chuvang chuan an hriat vek tawh thil tam tak kha a nih avangin khang mite hneh thei tura Pathian thlarau, Pathian ralthuam famkim lak thiam kha a tul tak zet dawn a ni tih te kha kan sawi duh a. Inchina ka sawi ang khan kan pastor a thlamuan pui awm hle in ka hria a, a hnen atang te pawhin thil tam tak han zir tur te, a phone number te pawh la a, ama hnenah Enge thil tam tak zir tur te pawhin lo inbuatsaih ti bawk ula a thain ka hria. Tin, in nunah miten mi nula nula satliah angin min an rawn hmu tawh dawn lo cheu a ni. Rawngbawltu in nih avangin nula satliah ang khan an hmu tawh dawn lo cheu a. Chuvang chuan in nun pawh in uluk a ngai, in thuamhnaw hak pawh In thuamhnaw hak tawk lo kha in ha thei lo hrim hrim dang ni chuan nula tam tak chuan thuamhnaw hak tawk lo maw lai chin chung lam chauh chuan sa an ha thei a, khang zawng zawngah pawh khan in fimkhur a ngai. Pathian hminga kan kalkhawmna hrim hrimah kekawr tlawng nen mai mai a din loh tur a ni, puan bih ngei ngei tur a ni. Hei Mizoram a ni a, chuvang chuanin Mizo kan ni a, Mizoram chhung a ni bawk a, puan bih tur a ni. Ka vei em em thin. Hmeichhiatna Pathian thu an sawi mah tihna ka lai a, kekawr an ha leh nghal phei chu ka ngaithla tha phei lo re re ti chu ka ka ngaihdan ni lo re re ka ti a maw pulpit atang an sawi phei chu ka ngaithla tha phei lo re re ka ka an sual khawp a, Zotlang a kum ni le chan ve ka zuam a, rawngbawltu ah hmeichhia an duh miah lo avang khan in a ka duh lo ve ringawt nia hmanzanah nilai zan hmanzan Inrin te zanah veng lai kan vengah chhia thu sawi dawn a ka luh khan i mipa maw ka ti a lu kha a nu deuh khan i hmeichhia tih kha ka hmu a ka haw ang nge haw lo ang tih ka inhmu a haw em kha chu a ka thutpui te ka hmai zah deuh a. A Bible tal chhiar mai ang ka tia, a thusawi chu zawng Bible lo chhiar a, ngaithla lo reng. Mahse Pathian hi a ni, hei helai hmunah chuan GNM kal tlakin hmeichhia te rawngbâwl turin a ruat a, a ko cheu a, in van nei hle in ka hria a. Kei chu ni ilang chuan ka ko lo mai thei chu a ni. Mahse Pathian a ko tlat chu in van nei a, Pathian ah lawm ru tih pawh ka sawi duh a ni. Thahnem ngai hle ro tih pawh kha ka sawi duh a ni. Nangmahni kal tlanga mi pakhat vanram a kai chuan a hlawk a ni tiru, hlawk tak a ni ringawt mai a ni. Tichina Pu Lalten a sawi kha kan tirhkoh missionary chawmtu in a rawn sawi kha a dik chiah a ni. Ani pawh hi ama insawi ang chiah kha nia. A tluk hi a tam zawk a, a din hi a tlem zawk a nia, chutiang khawp chu a ni a. Mahse, Pathian tan than hem a ngai a tunah chuanin he He tualchhung missionary a chawm hnu hian a tluk awm hi ka hre lo mai thei a, mahse a hlim chhawm khan a tlu mai thei a, a bak chu a tlu tawh lo reng a ni. A ding nghet ve tlat, Pathian hian a hre tlat a ni. Chuvang chuan Pathian a hre tlat dawn chu engni pawh in tawngkam khatah mi in damna an chang thei a ni. Chuvang chuan chumi tawngkam khata damna chang tur chuan Lalpa nena inzawmna that hle a ngai. Engkim Pathian a inthlen a, Pathian nena in inlaichinna kha a hmaia nasa lehzual a inbei a ngai ni. Ṭahna zawng te chu e kei ka ngaisang vak lo. Rawn ṭap pur maw la engah mah ka ngai lo reng reng. Hmeichhe ṭap phei chu vawi vawi tlai kan chei lai pawhin ka sawi a, hmeichhia te chu Mi an thi a, an tah thiam te chu helam ah in mittui lo tla ka tia kan nu te ho kha an nui mai a, dik deuh chiah a, hmeichhe tah hi chu a hlauhawm zawk maw chu ho chuan engah mah ka ngai vak lo a, mahse Lalpa nena in inpawlna avanga tahna chu ropui viau in ka ring bawk a ni, kha kha lam zawk kha chuanin chuvang chuan chutiang tur chuan inbuatsaih leh zual a, thahnem in ngaih leh zual a. Inharsatna engkimah hruaitute kan awm a, hetah kan pastor te rawn tur an awm a, upa te pawh rawn tur kan nei a ni. Chungah chuanin nangmahnia in nge harsatna tam tak in neih pawhin khangah pawh kha inthlahrung lo ula a tha in ka hria a. In rawn tam ber tur chu Pu Hruaia ni loin, kei pawh ni loin, maw kan pastor pawh ni loin, Lalpa rawn tam ber rawh u. Lalpa be tam ber rawh u. Chu chuan in rawngbawlna hi malsawmin a awm ngei ngei dawn tih kha ka sawi duh a ni. GMM rawngbawlna camping te kan nei thin a, crusade te kan nei a, thil chi hrang hrang kan kal thin. Chutiang hunah chuan in dang phawt chuan engtik lai pawhin in kal tur a ni. In rawngbawlna mihring lam inchhung tena sawiselna hrim hrim a awm chuan Setana hnathawh tih kha pawm tawp rawh u. Pathian hnathawh vek sawiselna rawngbawlna a awm ngai lo. Mi Pathian tana thahnem a ngaih viau lai an sawisel chuan a sawiseltute kha Satan an hmang zawk a ni tih kha nangni pawh an hria ula, chumi atang chuan Pathian lam in hawi zel pawh ka duh a ni. Tin, rawngbawlna kan neih loh hunah chuan mahni awmna kohhranah in inkhawm ngei ngei tur a ni. Nilai zan pawh ni rawh se, pavala ai chu ni lo in maw? Nilai zan pawh ni se, inrinni zan engtik lai pawn mahni awmna kohhranah thahnem ngai takin in inkhawm ang a, In inkhawmin in veng chhungah i pakhat tal biakinn a hruai te pawh kha in tum thin a maw? Kha kha a tha dawn lutuk a ni. Heng lai velah te pawh hianin i eng emaw inkhawm ngai miah lo kha i han bei ṭalh ṭalh ula, hmeichhia a ni a ni emaw mipa a ni emaw in han kalpui chuan a hlawk hle dawn a ni. Chu chuan rawngbawlna kha eng nge a ti zau zel ang. Hei tlangval Rinsanga pawh hi Zotlang ho in GMM rawngbawlna chu Rinsanga hian a lang alawm an ti a, Rinsanga din that chuan GMM rawngbawlna a tla tha an ti a, a tlu tawh lo hei kum hnih dawn lai GMM min fak em em tawh hei ni. Chuvang chuan kha tiang deuh khan in kalpui zel lang a tih te kha kan sawi ni sela a tha ang e. A thu kan sawi tel a pan man in sawmsak rawh se. Amen. A lawmawm hle mai. Zanin chu i kan pastor khan engemaw tia rawn tul leh engemaw piangah pawh min rawn rawn anga tih kha thlamuan thlak leh zualin kan hria a. Hei Mizoram pastor ra hetia bial nei a awm tawh ho hi i mimate counselling te thiam tura synod ina a chher hriam te an ni a. An thiam em em a, khatiang ina a tul hun apiang a rawn tura amah a han inpe te kha i hei kan sawi ang khan missionary helai kan la fo va, hei pastor te pawhin min ti thin a, mahse khatiang anga min han tawng thlamuantu kha kan la nei ngai lo va, lo awm tak meuh meuhin ka hria a ni. Tin kan missionary han lak te hi an tha thawkhatin ka hria a, an thusawi reng rengah khan I hriam an ti miah lo. Kan kawmthlang nula chuan a uar lutuk a, Chuan i ei tawn i maw tia min zawh dawn mai mai te hian a sawi hma hmain i hriam. I sawi hma hmain i ti ka hriat dawn Khatiang khan ching ve miah lo. Hei missionary in ni dawn tawh a, in tawngkam chhuak pawh kha Tirhkoh Paula chuan khawngaihna tel chi ang ni rawh se ti a ni. Nangmahni tawngkam chhuak pawh kha lo chhiartu tur chu drugs addict te, zungawl vei te, a hmeichhe sual laileng te hi an sual asin. Sawi pawh khual buk ah khuan airfield ah khuanin hmeichhe sual za dawn. Kum thum dawn lai enkawlna hian ka tel ve tawh a. An sual a chhuah tak tak chuan hmeichhe sual chu leileng chu sual tak hian nia i inchungah hian an lawn an tlan khut khut mai a rang va inchung kha ni chiah buaithlak duh tak an an tawngtai tui poh leh ven uluk an ngai a a thil hlingah te hian engtin nge an lo chhuah thei ni a va han tawngtai tui zain thusawi chu a tla nga nih hi kan tia. Kan ngaih a tha, a reh chauh chu kan vaina lo bo va. Airfield lamah thlawhna vengtu vai ho hnenah a lo va inthil phal leh a, va man khawm leh a, khatiang kha in beih tur te an nia. Nangmahni kha sawi sial thiam dawn em em chunga in in uluk viau kha a ngai dawn a ni tih te kha hria ta ula, in tha Tur a ngai ang. A lo awm khawp mai zanin chu hei pathum ngawt mai kan han lo chu a le kan inkhawm kan ṭin dawn hnai ilangin ka thlan ve ka duh tlat mai ni puan var sin tih kha thlan ka duh a hei kan missionary lak thla te nen hei kan zai hruaitu te nen hian min han hruai ula neh tawkin fak tawkin zai ila lak nawn pawh awi a tiang a. Tichuan kan sak tawp hun hunah Upa Biakthanpuia'n helaia missionary te leh a tirchhuahna rawn khawm zawng zawng te malsawmna min ṭin se tiin han sawm kan duh a, khawi chu chu a ni la inkhawm te malsawmna in ṭin dawn nia. Rawn var sin nasa teh mule dingin. Khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha hi hril rawh u titu Lal Isua thupek inzawma intihhlawhtlin theihna turin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim awmpuina, kaihhruaina tih chang a duam tak chu zanina tualchhung missionary Tirhchhuah mi pathumte hnenah leh in zan hnenah tun atanga che chuan thlengin lawm zel rawh se. Amen. Amen.